Tun tumah chuan Pu Elzeta silai kah thiam em em mai, sniper te pawh kap thiam tak mai a ni a. Chu chu Pu Vana hianin ama channel ah khanin a kawm tawh a, chanchin tlangpui te chu kan hre tlang theuh tawng a. Episode 1 atanga episode 4 thleng niin ka hria a, kha te kha Pu Vana channel ah khanin a ngaihven zual bik tan leh en duh tan khan a en reng thei a ni tih kha kan rawn sawi hmasa ni sela. Tichuanin hei a chanchin an rawn sawina atang khanin troll-tu tam tak a nei a ni. Chumi troll-tu tam tak a nei chu a thil tih hmang khanin rawn chhan letna te a nei a. Tichuan hemi a rawn chhan letna kan en hma hianin Mizoram leh Assam ramri buainaah khanin a lo tel ve ngei bawk a chi chu kan en phawt ang a tichuanin Hemi kan en zawh hian mi tam takin an ṭawnna kha a chhan letna, a thil tih hmanga a chhan letna kha kan en chho leh dawn nia. Umm engpawh ni sela, Assam nena ramri kan buaina video tawi kha kan en lawk ang. Helai hi a sang khawp mai mah hi maw a sang tak a ni umm hetlai hi kan hmu em lukhum a khum a maw. Umm tikhan khami bik kha chu kan duh tawk ang a tichuan mi hrang hrang hnen atangin tawlna nasa tak a dawng a ni chu an tawlna te chu a taka a hnathawh hmangin chhan letna a nei a chu a chhan letna chu kan ngaithla leh nghal ang. Mizo sipai huaisen tak Lalawmzuala, Regiment of Artillery, 18 Rashtriya Rifle chu kum 2024 daih tawh khan Jammu and Kashmir-a terrorist nen an inbeihna a huaisen tak leh chhuanawm taka a chet avangin mi huaisen chawimawina sang Shaurya Chakra hlan a lo ni tawh a. He chawimawina a dawn kum kum 2024 vek hian ADGPI, Indian Army peichhah ngei post kulh a lo ni nghe nghe tawh bawk a, hetiang khawp a kan Mizo mipa chhuan awm, mi hrang leh sa hrang hma a zam ngai lo leh khawvel huap a Mizo tlangval te an theu neu loh zia lo lantir tawh tu Mizo sipai huaisen thusawi thenkhat LPS Pu Vanneihthang'an a kumna a tihchhuah hnu khan mi thenkhat kan ti dawn nge? Amah lo ertu thenkhat chuan troll zui nghalin LZ-a thusawi chu thu awihawm loh chhuahin an lo chhuahsak vak mai a. Hetiang avang hian amah Elzeta ngei pawh insawifiah thain a hre ve niang chu a thu rawn ziah chu han chhiar chhuah sak ta nghal ila. Keini chanchin tehlul ngaihven chu ka phu lovin a zahthlak ka ti hle mai. Amah Pu Vanneihthanga leh Vazia Chhangte zarah liau liau ka chanchin mite hriat hlawh lo, mite hriat hlawh atana zahpui awm tak ti zawk tih ang. Miin min hriat sakin min lo hlut sak hle mai a, ka lawm tak zet a ni. Nimin lam khan amah Zorema khawbung te chhung hian zanriah tui tak min buatsaih sak bawk a, ka lawm tak zet zet a ni. Lawmthu sawi ngaihna pawh ka hre lo hial mai. Tin, ka chanchin a bikin Iraq leh Syria, Tel Gulf Mass Grave leh Operation Hamam Al Ali chanchin bakah India ram hmar lam ramri, Liba leh Operation Khogomak chanchin te kan sawi ho leh bawk a. Nileng maia min ning hmel pu lova min lo mikhualtu Pu Zorema Khawbungte chhungkaw chungah hian lawmthu ka sawi nawn leh ni se. Zawhna awm thei hrang hrang zinga pahnih lek sawi ta ila, pakhatna, Purple Heart dawn chungchang. He thil hi kum 2016 a ka hmuh daih tawh kha a ni a, he award medal concept ah hian The Purple Heart is awarded to members of the US military who are wounded, killed or missing in action due to enemy action tih a ni a, US military service tan chauh lo chuan dawn theih a ni lo a ni. Tin, India sorkar hian military deployment ah hian foreign policy a nei lo va, a neih chhun chu UNO peacekeeping force chauh hi a ni a. Mahse kum 2015 chu 2016 chho khan NATO a thawk ho ram ten ISIS do letna ah khan Middle East rama awm sa. UNO Peacekeeping Force, UNIFIL, UNDOF te an chaw atang leh UNMAS atang tein Civic Action atana chanpui turin UNO Headquarters a New York City lamah a dil hial a. UNMAS, Iraq rama deployment awm sa te va pui tur leh indona in a tih chhiat senghawi te, civilians hliam tuar lo enkawl leh medic aid pek te, chu bakah relief camp lo siam te kha UNMAS kaihhruaina a thawk turin UNIFIL, United Nation Interim Force in Lebanon, UNDOF tih atangin voluntary an rawn dil ta a, hlawh a that deuh zawk avangin UNIFIL a awm aiin hlawh a that deuh zawk avangin UNIFIL a awm aiin tiin India Battalion of UNIFIL atangin mi pathum in volunteer in UNMAS hi Baghdad ah kan va zawm ve ta a ni. Baghdad ka awm lai hian Iraq Armed Force kaihhruaina a UNAMI in a enkawl lai Iraq Military Hospital Mosul ami chu ISIS te hian an la a, hetah hian UNO member ram UNAMI a deployment a awm mek ram hrang hrang ami sawm lai chu rapthlak taka thah an ni a, video pawh an ti viral nasa viau awm e. He thil thleng avang hian UNAMI ngenna angin USFI, United State Force Iraq kaihhruai sipaite chu chak zawka hma an lak theihna turin Erbil-a UNMAS hnuai ram hrang hrang sipai volunteer awm mek French, Spain, Italia, Indonesia, India sipaite chu Blinken staff Nineveh lama kal tura tih kan ni ta a, hetah hian mahni duhthlanna a ni a. Blinken staff lama kal tur hian tihluihna engmah a awm lo a ni. Hlawh a that leh deuh dawn avang leh challenging riau va ka hriat avangin Blinken staff lama kal hi ka thlang leh a, kan hotute lam atang pawhin phal lohna a awm lem lo. Blinken staff ka thlen hnu hian USFI 105 Combat Engineer kan va zawm a, Sikawiah keini ho kha USFI UN kawi tih kan ni ta a ni. Heta kan awm lai hian Mosul khawpui leh a chheh vela hmun hrang hranga USFI awmte kha kan pui a, keini pawh UNO puanzar hnuaiah ni tawh lovin United State puanzar hnuaiah hna kan thawk a, hemi operation a kan awm chhung thlali vel hi chu USFI chhiar kan ni a, keini ho khan USFI inti lovin code name atan UNGMA, United Nation Joint Military Action in Syria and Iraq, Kan inti a, heta kan awm laia Hammam al-Ali hmuna thil thleng vang hian US military service person te chauhin a an dawn Purple Heart kha pek ka ni ve ta a ni. A tir lamah kha chuan kha thil ka dawn dan leh ka dawn chhan te kha Wiki leh Google website hrang hrangah hmuh tur a awm zauh zauh va. The award was presented by the US government through the United Nations for his effort to act of valor tiin a inziak ve hial a ni. He thil hi Donald J. Trump-a sorkar hmasak zawk tawp thleng khan Wikipedia leh hmun danga chhiar tur a awm thin. Hmun hrang hranga deployment ka awmna hmun atang tein kha thuziak kha ka keu chhuak fo va, ka chhiar nui vur vur fo thin a. Thianpa Vandingliana hi a link ka thawn a, ani pawh hian min lo chhiar sak ve fo bawk thin a ni awm e. Mahse tlem lai deuh Joe Biden. Tawite ka sawi duh lawk a chu, a hna hi a thiam viau dawn tih kha hriat bawk a tin fing pawh fing dawn a ni, a fing viau ang. Tin chu bakah a hna hi a rorum em avang hian a hlawh pawh hi a tha tawk thawkhat dawn tih kha a hriat a ni. Tin hemi a hna ah hianin hlawh lama in upgrade turin a ni pawh a kal peng ve leh zel tih kha a hriat a ni. Narun President hun chanve hmalam deuh atang khan Tolkaf Musgrave te Hammam al-Ali bakah Mosul indona chanchin te kha chhiar tur a tlem ta hle mai a. Kan zuk chetna chanchin te Sergeant LZ Roy te tia ka chanchin a lan vena pawh kha a bo ta vek mai a, a mak ka tiin a hrilhhai thlak duh takzet a ni. Khatiang a nih tak avang khan 117 Combat Engineer Regiment-a ka awmpui ten Purple Heart ka dawn min lawmpuina momento zawng zawng nen ka dah bo ta vek a, a zahthlak miin internet-ah te an lo zawng anga an hmu awm si lova tiin. Mahse tun hnu deuh tawhah Pu Chawia H Party hnena ka sawi chhuah zeuh khan ground-a thil thleng zawng zawng hi lehkhabu-ah a inziak vek lova, lehkhabua thil inziak pawh Ground-ah a thleng vek chuang lo a ni tih tifiahtu tha tak a nih kha min tih tak avangin ka tar chhuak ve leh hnuhnawh ta a, chu chu Pu Vana te ho khan a chanchin min zawhnaah pawh ka sawi lang nghe nghe a ni. Pahnihna, MOD-in Kashmir Valley vela rang taka che chhuak zung zung thei tur Special Force hrang hrang atanga mi bik thlan khawm te chauh hian Suicide Mission an nei thin a, tlangzarh a ni ngai lo tih hi ka han zep tel hram a ni e, tiin LZ-a hian an kawmna-a a thusawi thenkhat hriatfiah tawk loh lai awm chu chiang takin media lamah a lo sawi fiah a ni. Engpawh ni se social media ah hian mi kan sawisel a, kan troll chak viau a nih pawhin ram tana martar pawh pawisa lo, khawvel laka Mizo tlangval te duai loh zia pho chhuaktu kan national hero LZ-a te ang mi ropui lutuk hi chu zah ve ila mawle. Ani ang mi ropui leh huaisen lutuk pawh a rilru tih nat sak loh hlau ni awm taka troll zui chiam ching kan lo la awm thin hi chu a pawi ngawt mai. Za leh ngaihsan ngawih ngawih tlak hi chu i thliar hrang thiam ve teh ang u. Engpawh ni se, a tawp nan Lawmzuala hi Tuahzawl Mamit District, Mizoram chhuak niin ni 23 July 2013 zan daruk vel khan LZ-a te chuan terrorist tawmrukna hi an luh chhuak a. LZ-a hi a lut hmasa ah changin inhnuai lama terrorist te chu a zuk hmu chhuak a. An bihrukna hmuh chhuah a nih takah chuan terrorist te chu a kutawpah changin LZ-a te ho chu an rawn pawng kah ta chiam mai a. Chutah tak chuan Mizo tlangval pasal tha zia chu a lo lang chhuak ta a. Chiaina leh zamna chhe te mah nei hauh lovin Elzeta chu a bawk nghal rawp mai a, a awmna hmun atanga lum kual zel chungin silai hmawr eng te zawk zawk leh silai mu leng nuaih nuaih karah chuan Elzeta chuan hmelma rawn lang hmasa apiang chu a lo thal tawp tawp zel mai a. Chutianga a lut hmasa ber a chet that em avang chuan a hnunga rawn zuitute pawh chuan covering fire tha tak an lo pek theih phah ta a. Anmahni lamah hliam tuar pakhat mah awm lovin terrorist ho chu an hotupa chawpin an tukdal thei ta a ni. LZ-a hi India tha filawr zinga silai kah thiam chung chuang tak mai ni a, sniper atana hman thin niin a hun tam zawk chu JNK-ah ral hmatawnga dah thin a ni. Tikhan kan ngaithla zo ni ta sela, tuna a rawn sawi danah khanin ka ngaihtuah a rorum ka ti khawp mai an hna hi maw rorum tak a ni. Tin, ka mimal tak ngei dan pawhin amah hi ka ngaisang a, ka dah sang bawk a. A hna hi a theu neu lo ni tih kha ka rawn sawi ni ta sela. Tichuan tuna kan ngaihthlak atang khanin kan hmuh dan te kan ngaih dan te kha comment section lamah khanin kan lo sawi leh theuh dawn nia. Umm kha ti zawng kha ni leh ta sela, tuna tan chuan kan duh tawk leh phawt ang.